Mangram mangphan ziak tu misual pa f Lama alo rei ve ta kanun hluya ka thil lo ti to te ka ngai tua le ta thlifim lo tho heu heu chuan chem bo hnekin nun hluya chem kir le wang zo ka rin ai takin kanun hlui chu ka lo nga ya ka cham ri ta veng mai sang ni pali ni masabera chuan kaladam ve ni ti chiang turin kan pia chal fil tlanga chuan ni ron lang de ka awa moi chuang em mimal taka kata ni ta se en man ka han ti sang don te lulem ka ti neu newa sana ka han ena an puya omwang po ni hau lovin jing tho hi ka hai jing hle mai ti chu ka sana chuan zoi te hian ni non shil ni mai hian ka ria ni zan lama ka thian te aya kum hlui ka thla bik wang po ni nga a thing rim ka nam rum mai ka tho chu ka mai po ka la phi man lo lal ruai tluang iwan tho har em vele yu chuan tu ye choi tho to sin an choi pui ngal ro aron ti bor maya phun nuwa pa chuan tui khur lam ka pan nga la ka ui na lo choi nem to wangin rei po ka choi man lo kan zo thuaya ka in silfaya choi kan siam hal soka ka pa chuan ni za ni varon ho hare mem ve ati ringota pa arte kanga kan rei dewani ka tia thataking ka chang maya aron tong le a ma se min hauna ni to lo phurna ero ka nei lem lo ke ain biakina na tlang ro o in tina tangin pakhat tho chu turan ti khamo atia nialem lo chuan ole ka ti ngal wata diktak chuan ka lom jok da in ka ria hauna thu ka hriat ai chuan ha na thu ka hriat khan ka ha dam da izo ka ni ka in siam vel mek lai chuan rem tluanga ka naw anga ka en Rajkumar Suba te ang ko fiam thin ka thian tha em ni bok chu in akbor de mai hian alo thleng thla ka engei ti dona lui kankal don em moni ka lo ti dewa aron tia ka man lo thu le ka natlan tur thu ka hrila natlang vela tia ka som chuan thlem sam ti taka o thuaya ani chuan lawan in siam la ka lo som chho don chenia ka tia phur tak mai chuan a chho ngal thuaya ni e a phur tu reng ani biakin akal tura ke mewin ka som chu makati e mani biakin kan thlen chuan rin ai tak mai natlang an lo thanema ho ma du viau mai la natlan ve chuna mi ba ka ho ma chu ka tum lo tu te mai po chuan min en shek mai hian ka ria ma se engwa ka ngai shan lo achan chu azu he hi min chorna sa in chornuam jok kan ni ti hi ka chiang e mani chun thing pui kan in lai chuan ka sira thu te chuan lipiar kumani wanga an ngai that lo thu ten soya lipiar ani wanga ngai that lo ngot mai chu ka ti sam eta natlang kan thanem boka kan zo har lem lo ma se thing pui te kan in khomwan le wangin kan home chuan darli ri thuak to a kan veng rung dil rot peng kan thlen chuan kan khotlei rol mel thazinga berkai phangat tur lom teite thian ho kum thar roi thena mi turbu fai khon chu kan to ka rema chuan kha lomi invan nula ve bu fai teng khonami atia chan po changam lo chuan angkal ngal vuta alai mel mol kha ni tha chu ati zui vong maya anula thuni ngak don nia kati saka ni e kalo nga ka ni mayang chu ati sam e ta anui la ang vura remate in peng kan thlenga zana leng ang o ti pa chuan min tlan lu san da ya ke po man mo vak lo chuan ka chuk thlave thuaya kanin ka thlen don chuan kong sira hian ngoi renga lo mi lo ding chu ka muwa kha lo mi engei lati iwang kal chak em biaki nei la om ka ringa ka tia min chang lo chuan a en ngai en chara chutia min chan tak si lo wang chuan ka kalsan thuaya ma se mel tha chu en let lo an har niang kan hoile ta ma se lo om to hau lo iwa make o ti pa chuan ka lut ta boya iwa hotlai ve kha tuilumom kha in bolwat la kanu chuan minon ti thuaya ka in thak fela in bol tur chuan bolina ka luta kala in leiman lo ti chuan information atang chuan lo mi thi thule motorina suta wanga borala ni thuan lo puanga ka ngai tu chianga lo na chuan minon man thar tlat
achan chu lomi thi hun an soile ni chin loka lomi ka mu hun kha in mil theilo ka in bual zo chuan rema polo thleng thla to a lomi thi chu makati thule lumen pui tha ti thu soya ma se kalma wa ka ngai lo wangin kan man molem lowa chote kan ei fela kan ti velai chuan si halan non u tak maya kan veng chung chun tlan hual ni bering ka ria zo te tap thom nen phei chuan ril ru chu nuam zan lo are manen chuan kan in mel shek ringota ka chung te chu ka pi te in laman leng phei vek to a zial zuk na hun po kan nei tha khop mai rema zung tura bolina lulai chuan sihal uri le zo te tapri chu kan hrele mai ani kha ka hlau ru ve hle mai ma se rema hlau lu tukron tlan chuak chuan launa ti re zo le vek to a hlau mel kha pe che mani lumen pui tur chuan gang kala in chunga po lut lo chuan thingpui lumna tur in te an lo saka chuan kanom ngal daya thingpui kan siam lai chuan pumuana oime secretary chu lo phaya tlongte hei noina dai lo mel boka oime runa hanlak belok maila aron tia kanin zui chuak ngal oime run kan thlen chuan cha bi min pek pa chuan in chunglama kan en lokanga in noya khan no chu oma lo la chuak ta che atia chhongal vuta kongka chu ka honga athim khop maya light on na ka zong ngal thoya ma se ka muthei mai lo ka ding lama hian thilari de uroka ka phuchiang nge mai sa ju thoma ni ringin ka zong le ngal maya ma se thom chu a ai ringin a ron rile rok mai ka en chianga engma ka musi lowa ma se ka chet le dewa piang chuana rile thin kabula thilwar ka mitsiri na mule zeu thin chu ka va en chianga enge ka muta mithi kuang norna chuan kan mithi lo mi ngei mai chu lo muwa alo tal nok noka thi sena kai nuaya anu bula ka kaldu utluang te analutuk ina ho ka du aron ti chua ka ni chu ka hlau lutuk chu ka tol dora ka in le hoya ka tlan chuak tur chu minon nui vak vaka motora ka tlan lu ta ka khur ngal zoi mai motor kongka ron honga ka hnunga rong khoya ni chu ka hlau na wa bel cha te lu lem ka hoile chuan pumuana chuan makti mel tak hian min lo ena enga tinge ati chuan ka chang theilo ka hlau e mani karil ruwa ka thil mu kha lang renga mithin gan thlen le chuan rema hne na chuan chuan lam siamin ka omanom lo thu chu ka hrila ho ka rot deuh chen maya ani po chuan a hnu chuan nia kanom rei to thawa lom ho mayang miang atia mi mu vak lo chuan kan ho ngal thuaya anin kan thlenga mutuyo ti pa chuan a lut ngal thuaya chan po chang lem lo chuan ka chuk ve ngal wata ka thil mu te ka ngai tu neu lai chuan kanin peng chu ka lo thleng der mai ma se enge ka mu le tak zanin tlaya ka mu na ngaya chiak khan thanglam hoi hian lomi chu lo ding le a lauru tak chung chuan kalpel mai ka tuma ka thoma ring dew niang chu alo hoi pheita utluang te kanu te bula kom du min roi horo aron tile tamaya ka hlau lu tuk chu ka thun noka ngam le ngam lo hian ikalna tur muna kal to ta che engwangin nge hetaila om ka ti ve top maya a mela chuan a trap ti ka hre theya ma se ka hlauna nep chuang lo ka dinga in hera tlan ka tumlai chuan anui le vak vaka le thil te chuan minon the zui vaka ina ka tlan luta ma se ka chungten lo la holo khuma muin ka in lukhup ngal thoya ka khur zoi mai ka hlawala re theilo kanin la chu re ngoya ka ren tala thim zui reivak lo nuwa chuan kongkaron in hongropa mate boya tluangte kanu o nge hian aron tia nu nang mami iwaron ho harve ka tia ka hlauna pore deuta ka tho chua ka pindan atang chuan ka chuak pheya ma se athim ruya are le em loisi kanu mela mu tur om silo bati chit tur ka zonga athim em awangin ka mulhei theilo ka zon lai chuan kota tang chuan kanu o chuan boya tluangte aron tinon le a ka eya
nu lo lu ta che khonge bati hi ti in ring takin ka bewak waka bati chu ka mufu hlawa ka walom te lu lem ka chi enga kanin herle chia chu lomi chu ka ma tak mai hian a lo ding reng mai ka phu chiang lu tuk anui ver vera min ena ma se mit mu nei lo asam treu bum mai chu por em maya ka hlau lu tuk tlan chu ka tum ka in her lai chuan akut vot em mai chuan ka dara ron manani kha anui le vak vaka ka hlau lu tuk chu ka khur zoi zoya ka tuk khuma cha mu pa ka tlu ti chu ka ria jing ka har chuan ka chung te chuan min lo bial mup maya ka nu chuan boya nga tinge atia ma se ka changam lo dik tak chuan kala hlawe mani kanu chuan ni leng in minom puya ni zana engwanga chuata lo tlumai nge kani chumin zota atir chuan ka soi du lova ma se anu chuan lomi thani thu te chu ka hrila kanu po chuan makati ve hle mai anuwa chuan chu tiang boruak chu re ve le maya ke po ka zia viau to ka rilru po apa ngai sot hle a ka mu to ngai lo ma se ka mu na kong peng kha chu tun thleng hian ka len thangam lo zong ani hi ka ngai tua tinge lomi khan ke kher khamin ti boy ka ne na thil soi du nei ani lo mo nge nia adam lai khan min lo du in min lo star ve reng zok le min ti boy na takaron in lar to lo ma se ka mangram thleng hian min la zuya mangrama thleng thleng kala mangphan ta thina ni kan Khuangthli chan mak tak mai chu ziak tu rin raka kumin kumtir January tha Khuangthli min hun lai khani jing thing pui ka in chu ka thian pat luang anaw arzita chuan min rong kolin ni zan laman vasit zan riak zongin Khuangthli ra hnem deuh mai le sazo poinan tlana an lon na akung bulvela sazo hamna le akak puya sazo ek pon mu thu miron rila tlai lama in som tur le scooty ka han kal tur thu chuan ka lo rila chuna chuan silai mu te pho tangin ka chak to zek zek khop mai kan khuah hian tun ma anga sawa tam to lo wang le ai zola tanga rong kal ten an du tok tok an me bak bak an ka thina wang hian kan khuah sawa ve thin te chu in khapin kumin chu tu man sawa lam chu ve lo turin kanin cha hemi wang hian zanlama vasit le ram ar zan riak zon le sazo chana te chuan kan tuan ta zo kani ma se zan khata pakhat bak tu man ka lo tur ti in ram chuak thang ho hi chu kanin hriat tlan ve ka wangin kanin cha hloma vasit le ram ar zan riak mu poina tam bera riak khom po ni se pani ai tam kap lo turin kanin cha theu nge nge tlai lo ni a cho thing omangang chu barin torchlight te chu ka cheka a en that le en that lo te kan cheka darlia chuan in siam pe felin ar zeta som turin ka kalta a ka han thlen chuan anu chuan thing pui sen min lo thlitin alo la in siam zo lo nga pa chuan ka in ta a darli le chan ve a chuan kan chuak ta Khuangthli omna kor peng chu kan pan tangar ngara a peng kan juk thlen chuan kong sira scooty da in a sit chu daina tlak lo nan chang elin gang khua ke in kan kalta a kor chu anar kong pui tang chuan a chuk zong in kan zo thla a mun kan juk thlenga khuala thim chi lo a chan na mun tur chu kan siama kan lai zola thutna turem tak alang chiang thei turang ber mai le phei zong dewa ka thei tur chuan kan siam ta a reilo te a chuan kan chaklama chuan thom chu ron om tan tamaya nim chu ron che hrut hruta sa zong e ani chu ti in ar zeta chu ka hril ru su su a minute nga vel kan nga le chuan alon ti hriat tak mai chuan Khuangthli kung bulamau ding chu arita suau so mai van var thla chuan azar pheya kal chu kan han mu theya alian khop mai kan tia kan in hril ru su su a chu vele silai le torchlight chu me belin sazo omna lai nia ka hriat Khuangthli ra ron til thlak ur na lai chu ka han e na zo hang chal to tak mai a mei mor va that mai chu lo meng derol maya Khuangthli ra chu ei miala chiang takatinin silai chu ka han kap puak thor maya chu vele thlang kora chuan a thom thlata top mai
kan ho ma thei kan tia kan nui suka arzeta chuan phur tak main ka zuk charange atia zuk kal ngal wata rei fe zuk zon nu chuan ka mu mi lo chu aron tita a kawa oi lo e o tin ka changa ani lom ron chukla ika na zon awm na zon atang tak khan ron chukte atia ka chui thlata chara athi sen le atlak na turo mangemo chete po mu turo om ta hau lo call to number 1 muza omna a metar soma chuang or ome ti ami ka athi sen taknial po mu tur om lo chu makkan ti dun ngei mai silai puak la kha afu ri ni nge in kan she boxi atla thari rok roka kora tak mai chuan tuiri hlup khopa tla kha ni sia makkan ti ngei mai ka kana hmuna han chole in aom na zarvel silai muthen khat den na chu aporte tuam boxia amutam jok khana fu don ti chu chiang sa ni kan zon fe nu po kan hu lo wang chuan kan le chowa kan chang thale ta are ta wang khop mai nakin dewa chuan enge an soi hriat thei si lo ti ni om tak si chu kan hreta a seven omani mo tu tenge mon le awa ho du om ve kan cha nai nan don chuan mundanga sawajan ria kan jong don ania te kan tia thom chu ron nai zela anon thlen nai to viau po chuan an light eng po mu tur om lo an thu soila chu hriat chian thei om box si lo ti chuan min kalpel don tamaya arzeta chuan minon hril ruin rammi an ni chu tu man tin ngai lo anong kal tlang ve satli ani chu aron ti ta su a reilo te kan nga le nu chuan thom ngai kan hriat buk kha anong kal le ta kan bul nai non thlen chuan kan Khuangthli chan na thlang lok kora chuan tui the kang thom chu kan hreta hlol maya makka ti in ka hlau ve khop mai ma se hlau tu jok ni bik chu kan tum lo ka in se ru trung ka ril ru chuan ka tong trai mol mola arzeta ne na chuan kan ho mai don mi ka han tia thom re huna kan ho ngal don nia atita ti chuan thom chu re vele tamai boka chutia ho tuma kan tho torchlight kan net eng chu atop nan ti in Khuangthli kung chu ka han en ko le thuaka azar dinglam panga chuan zo buang lian tak mai chu lo bok run mai kile katia ama aka ka kha athi zo lo anga ngain sg sapui ka na tura ka ti ngei mai chu thunin ka tin ta wang mai le ama ka na ai kha na nai jok ma ka han met puaka ari ruma kora chuan ari thum thlale ta top mai chu vele man muang athi lawa tlan le man takin ti in kan tlan thlata wata kora chuan a lo let ngut maya a che to hau lo amit chung chia tang chuan thi sen chu ron luang chuak tangoya heta hian korkam chaklam dewa kala oma maubul pakhat ra chanin alan theina tanga juk en kani kanunga arje ta churong kalin avalian ve aron ti bulbula alom mel khop mai chuta kara na chu pial ta thut maya kora chuan arje ta po churon tol thluve in kanin bun lut taroi maya kan han nui le ria chuta sazo kha kan hule ta hau lo kan tol thak na chu sazo om na bul mai kha ni sia mak kan ti khop mai athi chiang ti la kan chiang ro pui mai si athi sen bo nuai te kha pakhat ma mu tur ei po om ta hau lo kor kan thlen thlak ma kan juk mu na kha lam thum om ve le kania kan tol thlak po khan engma na tham ni talo chu kan nui wak kha nia athi ti le alu tanga thi sen chuak kha kan juk mu chian te lul nen mak kan ti lutuk kan ui thu soi mol molin kan sa tura ni lo niang ani lo point hei chu veng tun nei nge ni hi howatang kan tia kan tlan ho ta thuaya in kan thlen nuwa arzeta pa pu manga e hne na kan han soi chu a beng ver zong takalo ni a ani hi satam tham tak lo kap to silai ka thiam tak mai ani lau tu rom lo tiamin fui fo tu po ni bok Khuangthli om na lai vel te chu chiang takin min han zota e khulai man kuma nula pakhat tlak hlum na kha ni chu achaka huan nei thin te kha nan fanun ron fe puya
in bual tura korte an chuk kha a thlang lok leng kira khana tla luma thom chu om ve renga lom soi neu tur po tamasin atira phei kha chuan atita a voi khat ma ka van kal to om lo ti in ka ho ta a kan thian ho ramwa kho WhatsApp group kan siama chuan kan posa Khuangthli a om ti te chun hriat reng thu le engma ka theilo atak mu tur om ngai lo ti chu minon hril hlom ta sap mai keini aya beidong fe zan khata pasari lai muwa ka pa zong humia lo te chun lo oma kalo hret lai berzo kalo ni renga khamiza na tang khan kumina tan chuan ramwa ka chol sane ka ti san ta lomani kha